in tha anarap thlak ziak tu ti rem luaya wy tia kan hriat lar em hi Southern Field lam chuan yama ti in kan hrelara thalai en tu chanchin bu atangin wy ming hrang le mihringa a hna thaw dan te he damdawi an hmuh chhuahna ram le atira an hman dan te an hmuh chhuah kum te lama tarlan tawh ani a beng var thlak hle tunlai thalai ten an khoina sa hle a he damdawi hian mihring a tih chiat zia he thuziak chiar tu te pawh in sawitur tam tak in hrenge yang he damdawi hman awanga kan field chhunga thil thleng rap thlak tak hi han share ve cheu ka duh Christmas a thleng dawn ruaya rongbol tu te le khaw hranga kan member te rilru a kuchi hawta he lain December ni somhnih tlaya ka thu hriat chuan min bara khai chiang kher mai nawng lenga kan member pakhat changve i u in kan member dang pakhat ya khami pa avuak thu ani ka hriat chuni vuak tuar tu zawk hian alung rual pui te nen bawng an tala asa an zawrh lai chu a votu zawk ai lama hian a ba a lei a dila bat alo phal lo awangin a kal san hnu a voturin ava pan le a ava vot thluta a vuak tuar tu zawk hi thiluma alum wang ani an ringa voi khat bak vuak ator an hrelo a taksa a vuak na hnu hma a om nual a vuak hmasak ber na hi amit ko chung dewa ni in a hliam a thuk hle a thilo chu a van nei wang emaw a thih ni tura pathian ruat ala thlen lo wang emaw ani ta ve ang kan rongbol pui pu khup suan thang chu damlo phur turin an ron phone a zanin namsanga an ron in phura namsanga an ron thlen hian ala har tha meu lo ani awme a hnu loka chanchin thar kan hriat chu a rap thlak zual ya khami pa vothlu tu chu ama nau ngein a that ta ti thurap thlak tak banking ni a khawng dot thei thu ani avan rap thlak tak em khatia mi avuak thluk hnu khan a that fela a in ngai ani hmel anu le anau ten vaimim an ke mek na lam apana hreipuin anu chu avoma van neya siama avom fu lo chutia anu a bei tamai chu anau chuan a pai lai chem chu phoin anu ron chan atuma a u in anau chu lo sat masa zawk ma se anau chuan a u chem chu a lo danga a u chuan a chem tum chu a thlau ta hlo ani chuta anau chuan a u ngonga a sata voihni a sat ani mai thei a u chuan ka ngong mun ni a akuak hi min kalsan mai do nem ni kanau ti in anau tlan cheta chu a au zui ni in an soi an in beina hmun chu thisen atamin arap thlak ani ang a soi chhawng tu ten rantal na hmun a ange an ti a ngonga hliam na tak awanga a thi mai lo wang em ni don chemte hmor zumin apuma a in vit non le ani ang apuma chemte chu ala in vu areng ti in aruang hlom tu ten an soi ti chuan an mak pa chuan kholal te hrilin chu chanchin rap thlak tak chuan reilo te a khaw chhung chu a fang chhuaka khawthim hnu a mi te chuan a ruang omna bul loka leikhuar sa deuh chu an han tipop zau deuh soka ta chuan mithi ruang chu an hnawh lut vel ta mai a ruang chu khuara khan a pil vek thein ka ring lo
ti in ya rungi chuan a sawi mi ten chu tiang mai maya an phum nial nual hnu a apa in ava hal le ni in min hril nge hetianga u nau in thana a thlen hma hian thita ai lama hian nawng lenga kan thok tu thawmhnaw a ruk saka a hmuh laiin a ha chhuak fowa in thiam lo na a nei mia lo voi khat mai ani lo a ruk fo awang le missionary thawmhnaw a ruk tam tak em awangin an ina missionary chu vakala a thingrem ava hon sak chu kan missionary thawmhnaw hlir alo dah khawma hetianga lalpa rongbol tu pathian mit note thil hial a khawih tak wang em ni dawn hma taka dah that ani tak hi tite min ngai tua tir hial yama ein a ngong chu a poin a rap thlak ngei mai a June ni somthum sangni somni pahni tuk zingdar thum vel khan pungpau khua a pu ta langa chuan abulamu nuvalai hrisel tak anupui muhil tuilai chu chemin voi ni avita annu chuan ipa in chemin min vitania ti in abul hnaya mu afanu te nu pa chu a awa chu vele afanu chu a au ta chiama rak le buai thom hria in kan thok tu missionary silal tlan ki ma chu athowa avakal thuaya an in a han lona kol phe khon wara a han chhun chuan pu ta langa nupui chu kongkhar bula thisena bualin alo tlurenga a thito a hetianga thisen nena in chia nuai hi then om tele an u nau ron pan te chuan khoi ngam hek lo kan thok tu nupui pi biak nei tluange chuan a sil fai sak veka khua avarin police an lo kala pu ta langa chu an ron mana he thuziak ani thleng hian lungina alatang mek pu ta langa hian tun hma chuan yama hi alo ei ve thina ka ei chuan ka a thina ka ei ngam to lo ti in kum engemaw chen chu a ei to lo ma se ataksa a ngong alo nei to em ni dawn sipai ama man tura local om ang te hian a hre thina a thla amuang theilo Christiana in pek adua ma se a u le nauten rem an ti chi a si lo a topa hetiang hi alo thleng ta ani ole WY hi amana tlomin lei mai tura tam ni in alanga lo khoi zau to tan tun chau tia ti chhun zom zel a ol hle ani ang he damdoi awanga mi ang lo thar ka hmu apiang hian tuna timek te po hian he mi awanga mi a ta le a ngong poidan hi an hreve tho sia o ti in sualin min bum fu to chuan kan thil hmu le hriat atanga in zirfin har to zia ka ngai tua thin ka la khoi lo ten ti chin tum mia su kan lo khoi zeu zeu to ani chuan hun tha kan nei lai hian simin thei top chua ban san ram itumang u pathianin ngai thla tu te malsom cheu ro se amen